A hun rei tak atanga kan lo thlir leh kan lo nghahfak South Sabual kum 290-a lungphun hawnna hun min hruai thlengtu Pathian chu fakin awm rawh se. Vawiinah hian hei kan Chief Guest leh he lungphun min hawn saktu tur kan mla zahawm tak leh Adviser to CM Pu Lalmuanpuia Punte helai hun min rawn hmanpui thei hi kan lawm em em a, a chungah lawmthu kan sawi a. Tin, amah rawn zuitu te zawng zawng te leh South Sabual khawchhuak hmun hrang hrang, tlang hrang hrang a awm lo haw khawm zawng zawng te leh helai khawchhunga mi zawng zawng helai lo kal te in zavaiin chibai kan buk cheu a, kan lo lawm bawk cheu a ni. Kum 2022 August ni 13 khan VC te, NGO te leh South Sabual khawchhuak Welfare ten South Sabual khuaah hian joint meeting an nei a, chutah chuan South Sabual history a hming chuang tur te khawn khawma a puala monument siam ni se tiin thu an an pass a, chu an thu an thu pass ang chuan monument sub committee pawh din nghal a ni a. Chuta Chairman chu Professor Sangkima a ni a, hei ka bulah hian a ding a, ban lo phal se tha ang. Vice Chairman ah Professor Malsawmliana a ni a, ban lo phal leh se la. Secretary ah Tlangval CVL Chhanhima a ni a, a awm hnai em aw? Assistant Secretary ah Pu H Vanlalhuma, Treasurer ah nula Vanlalruati keimah hi ka ni a, tichuan Committee member panga an awm a, kan zavaiin sawm kan ni bawk a ni. Sub Monument Sub Committee din a nih ve leh hma lak chhoh char char a ni a, vawi tam tak kan committee a tin sabual hmunah te kan kal a, monument hmun tur te zawngin ih kan dap kual a, helaia monument kan siamna hmun hi Pu Lalmuana te ram a ni a, a tu leh fa te kan han dil a, ih ui tak chungin sabual khawtlang tana thil tha a nih avangin ih. Phal takin min lei tir a, man tlawm tein an chungah kan lawm em em a, a lawm nan kutin beng teh ang. Tin, monument siam nan hian area awm ve deuh sila, la cheibawl ve theih te ni sila tiin Pu Lalbuatsaih ram hei a huan a kuhva hmun hi kan han dil leh a, VC te nen te an han indawr a, ani pawhin khawtlang tan tiin phal takin min lei tir leh bawk a, a chungah pawh lawmthu kan sawi kutin beng leh teh ang aw a lawmawm e. Monument siamna atan hian Engmah sum awm sa a awm lo va, tikhan engmah awm lo atangin kan han khawn khawm a, list te kan han siam a, hming chuang tur te kan han dap khawm a, chungte ah chuan ngenna te siamin sponsorship te kan han dil khawm ve a, tichuan thei ang angin thahnem ngai takin a hming chuang tur te anmahni te leh an chhung lehkhat te anmahni dam tawh lo te pawhin Sabual khawtlang tan theih tawpin pawisa an rawn tho khawm a. An chungah pawh kan lawm em em bawk a ni. Tin, hei kan chairman hi thahnem a ngai em em a, kan sum thawhkhawm ringawt te kha a bei tham deuh a, a puitlinna tur a daih lo va. Theitawpin hun leh tha pawisa te sengin sabualah vawi tam tak a kal a, amah avang hian he he lungphun hi kan puitlin thei hram hram a ni tih te kha kan tarlang ve leh duh bawk a ni. Tin. South Sabual lung kum 290 lungphun kan tih dawn hian a list tur te kha South Sabual lal hmasa ber lal tuaka atangin lal hrang hrang kan hriat theih chin chin te kan han tar lang a, tin pasal tha te, hlaphuah thiam te, zai thiam te, kohhran lo dingtu te, tin mi huaisen chi hrang hrang te leh Zirna lama mi hmasa te, tin sakhaw lama kan puithiam neih te leh mithiam kan neih te ho te chu lovah chuan kawng hrang hranga thiamna hrang hrang nei kan khua atanga kan chhuan vawr ve te khatiang kha kan tarlang a, tin NGO leh VC hmasa te khatiang khan hming 122 tunah khian tarlan a ni a, amaherawh chu helaiah hian Monument Committee te hi a hre ber ber kan ni lova. Tihsual palh te hmaih palh te kha a lo awm mai thei a, tin hemi hi a tawpna tur a ni lo va, takinah pawh thurawn tha tak tak te leh lo hmaih palh te kan lo nei nih pawhin la tarlan zel theih a ni a. Khi chauh khi a chuang reng dawn tihna a ni lo va, nakinah khang kha kan la belh zel thei dawn a, lo tih hmaih palh tih awm tak tak kan lo nei palh a nih chuan khangah khan in mi hriatthiamna leh ngaihdamna kan han dil nghal bawk a ni. Chu bakah chuan He Sabual lungphun pual hian Sabual history buatsaih a ni a, chu chu Monument Committee te kutah nghah a ni bawk a. Chumi Monument Committee aiawh chuan Pu Jeren Tluanga'n thahnem ngawi takin hun leh tha, sum leh pai tam tak sengin a buaipui bawk a. Vawiinah hian kan Chief Guest hian min release sak nghal bawk dawn a ni. Lawmawm hle a chungah pawh lawmthu kan sawi ni. Tichuan hun rei tak hmanna hun a ni lo va, a tawnna atana kan sawi duh chu he lungphun kan hawnna hian kan khawtlang tan bung thar, ngaihtuahna thar leh hmasawnna thar min rawn thlen sel a, a hma kan tih ngai lo thil tha kan tihna bul tanna tur lo ni sela, kan khawtan hian kan tih theih apiang ti turin Ke pen ila kan zavai hian kawng hrang hrangah faina kawng a ni emaw, zirna kawngah te, hmasawnna kawng hrang hrangah bul thar min kaitirtu lo ni mawlh rawh se. Tunah chuan kan helaiah hian hun rei tak kan hmang lo ang a, kan monument hawngtu tur kan sawm dawn tawh ang a, ribbon te min han cheh chah sak hnuah ring takin kut te kan beng ang a, tin a hmun khi kan han thleng ang a, thlalak te pawh Kan han enkual hmain Monument Committee te leh kan Chief Guest te khan thla la ila thlalak hawlna kan nei anga chumi zawhah chuan tikhan a duh duhin thla te pawh kan la anga kan enkual dawn nia. Tunah chuan kan Monument South Chhabual kum 250 na lungphun min hawn sak turin kan Chief Guest i lo sawm ang. Tian thla thla lak pui lawk ang u a. Organizing kha. One, two. Helai lungphu mawi tak mai hi Church bawk in a sawi ngan a, a monument a nia helaiah hian hmasa te sakhaw lamah te lamah te tin eh BC hmasa te uaime te khatiang hrang hrang pawh a helaiah hian chuang a ni. Helai hi kulhkawn a nia hei bung nuam tak mai a awm a tlai hian kan hmasa te hriat reng na chhan chhan lung engemaw zat helai hian a awm a helai hi hmasa bual hmasa te an lo phuh tawhna hmun a ni. Filah hian naupang aw tihian room ah an lawn a nuam an ti hle mai. MLA